Jialing ron lu chuan a han mu chuan I chaim a feng alo ti a tinge iwa thin rim mel ve a ti a feng chuan alam hoin a ma a athil mu vel ngai to chuakin nang hian engtika nge thudik mi shil don a han ti engei soi omzia alo ti chuan Vivian voice record te kha ti in a soi thale Jialing chuan va na yin khang te kha chu kan soi fel vek to kha ti in a shil le a min ring sham ro a ti chula an pahnih chuan anin hau a feng chuan a han nema Jialing lem chang chuan a pe a thilan da nam thla in a tludera a feng pho chuan a zuk ngai ven le tange nge Keimin huani po in ka hrethiam kan fa po hi I huati na emni a han ti ta ka chuan nem le in nilawe jiya wangani ilaka ka thin rim na ka shithla a ka ti pal ti in tui ka wala kang che ti in akal nga la Jialing lem chang chuan akal nu chuan a phone la in jaw jaw khawa kolin ani la chuan alo ning reuh hle a ma se alo la ta tho tinge min ron kol a ti chuan kan thil huat ta in angte ka shalom a ti ta ka chuan jiya ani ti in shepo vatin an pani chuan plan ver ther tak nei in jaw jaw chuan a birthday party ya asom nga la chumi ni chuan jiya chu ti mual phawan tumani a feng a ron le chuan a phone chu da vatin thil te a han chhar le vela ani point a ron puivat in ngai taka oma du thut soin Jialing chuan tuna chang chuan I chunga ka thale zualang ti in a feng po a tilom le to hle a chu rem changa mangin a feng birthday party lo om tura ka rwalin kalvela a han ti chuan a thalom alo ti ve mai bok Jinju po a office a lo chu in a assistant nen na thil velan lo soi du na a assistant chuak tur chu kongka han hun chuan jaw jaw ron lu tur nen chuan anin tok ani chuan Miss Jiang boss office hi a secretary mani ila lu mai mai a theilowania a han ti a ani la chuan mindang boy su ti in a lut lui ta thawa Jinju va pan vatin a ma a vading ani po in engi ni ta alo ti jaw jaw chuan a birthday party na kal tur chuan a han som Jinju po chuan jiya akal ve don ti a shat lo ka wang chuan a thalom ti in lo la a jaw jaw ne na chuan thil dang om lo chuan I chuak theiania a han ti a ani po phur deuh chuan a chuak ta ngal jaw jaw chuan a som na card midang po a sema an ne na chuan in ti thei takin prince po a local donania a ti deuh ham hama an ni ho po chuan chumi ni taxia chuan kalan tum thu chu an lo soi ve bok hun alo liama an birthday lom ni alo ni chuan jaw jaw po alo in chei fel diam to a jiya aron thlen chuan a kor hak tur vel alo en tira an mei pakhat chuan a man vel alo soi jaw jaw chuan design tharte chu hak tir du lawin kor hlui ve to tak avar pakhat hi box a lo da in chu I hadonia kanu nen itan kan lo ba se nia a han ti a an mei chuan kha chu a design hlui to sin alo ti chuan a beng pop jaw jaw chuan jiya chuan uta thlak liang ti hlawin ka ha ang hei hi alo ti vat jaw jaw chuan Jinju a nei tur thu le ani chuan a voi khat mu na a du ngal thu te a soya jiya chuan alo oi lo na sa hle jaw jaw po a thin rim pha le che pa rewak lawa anu po lo lut jaw jaw chu I moi lutuk ron ti ngalin jiya la in siam fel ve lo chu tinge ron ti ngalin ti zungzung ta che midang ma amin ti zak me swang che ti in an kal sana party na chuan mi tam tak so man ni a jaw jaw te nu fa an valu chuan jaw jaw chu chhelawan lo ti in jang chung ko fanu dik tak chu a sha te ti in an lo soina samaya an host tu pa chuan birthday nei tu ber Miss Jiang er chu a chhelo hle mai ani aya tha a han ti chia kongka aron in honga jiya chu a korvar pe kharon ha in aron lut ma se a in me in a chhelo kher maya mi te chuan an en na samai a chhelo lutuk chu jaw jaw po chuan lo en ve a ama aya a chhelo chu a thin ur kher mai mi zong zong ama ain a lavek bok nen anu dewa chuan jaw jaw le a chan te chuan jiya chanchin vel an lo soi meka jaw jaw chuan thamlo taka kawin in tur min lo lak te u naw nu a han ti nge ya ani po in
ole ti in avaken chutakara jaw chuan unau nu ka phei khawk hi abala minti fai sakte ti in a kerun lek chuak jia chuan a thil ken lai chuan a phei khawk chu a lei saka tikhan nangmani tiro ative sia mai jaw chu a thin rim hle a jia chu kalsun hantum mase jaling ron lutin jaw chuan vakau vatin avapana ilokal theya unau nu ti in ava be chavel le a chutia jaling ron kal chu jia chuan alo lom lo hle amu chu adik lo ta vek mi te bulala chuan jaw chuan ani hi yana feng nu pui tur ani hi ti in a shila an be chalom kher mai chu mei ba ka a feng poron langin jaling chuan kabel pa lo kale ti in avapan vat a fengan jia han mu chuan tinge miss jang birthday yani ti mi shil lo ative a mase akai pheilui ta tho jaw chami puima a chuan thil pon tur ka nei thil poimo tak ti in jaling chu anu le pa ten fa a anlak thu le jang chung ko member ani ve to tur thu chu asoya jia chu a chong kher mai jaw la chuan anu va panin ani po chuan an shelok si lo chu makan lo ti hle a anu ne na chuan a thil soi chu adik thu soi turin ati a anu chuan jia chu en wangin ani pun engi mutak be sein alo en ve a hunkal to te ngai to chhuakin ano panlai chuan anu shon chuan adwat hle kha ani si a mase jaw chuan ati ta ka wang chuan she tak chuan fa a an lak tur thu chu apwang tamai mi pui po an lo lom hle a an boina shemya lo chuan jaw la chuan jia chu panin avakai chawa a feng tak nyal pun nang chu angai ven lo che a ti in an bula chuan a kai chawe jaling chuan akut lo van vatin tunna chuan chung khat kan ni ta alo ti mase ani chuan akut chula thla in engma soilo chuan akal san da ya party na chu chwa sana han tuma gar chuan party na zo ma chu tu ma chwa phal ani lo tho chu alo shil jaw le jaling te chu andu anga thila kalawang chuan an lo hlim hle a chutia jaw birthday lo ma hlim taka midanga nom lai chuan jia chu kil khata lo thu in alo ngoi renga jaling khan ba mu in avapan abula vadingin tuna thil thleng hi idu dana ni cha lo ani mela chung khat kan ni vel hi ati a jia chuan I thu soi ka ngai thapei lo we ti in kalsuna tum mase jaling chuan lo pot dingin osam taka ka kaltir che I ringem ni ati a isha em tuna ka din mun hi nangma wang lew wania sin kei chung komumal lawa khosa kha min pui chin kha anya nangma omlo la chu tun din mun hi ka thleng ho lawang ati a jia chuan ani chuan tinge hetiang hian kala kai chet ka thatna kha hetiang hian min rul ituma mo ti in azot jaling ve thung chuan o a chan chu ka thik che ani ama achangin chancha changini omchina mase ke chuan shom tam tak torin nun ka manga tuna chuan ani to lawang a han ti jia po chuan apoi ka ti te shep lawe in laka ka thatna kha poi ka ti hau law nangman tuna chuan min chan zo ka ni ti in kalsun chu atum mase abana lo mana hetia kalte ringot che hi ring su ti in apot luya ama le ma chu tlului hin mi ten an mani lam chu an ron hoi chap jaling chuan tinge min nam kher kanau te ti in apum chu adom a feng po in arun ngai ven wata jia chu hau nga la engthil nge ti nia in sha ti in chutyang bokin anu po chuan ama kok chuan arun hau ngal wak waka jia chuan nilo keima ti anilo ative takna in jaw po chuan engeng emo chu aron soi jia chu mi zongjang chuan mi swal tak an nga ya apa chuan ngaidam dil wa dro anilo chuan kan fanu in to ngai lawang a han ti meu chuan jia po chuan nilo kathil ti swalawa ngaidam ka ti lawang ti in atang ve tlat anung chang chu moi lawan ti thu vel te chu an lo soi nak naka jia ninglu tuk chuan a korwar chu pot herin a them chu akenga
manlaya anti angin he pon war nge hian kanin kar jang chungkwa ne na kanin lai chi na hi ka ti tope ati sak mai le anu le pa ma a chuan alu lei si a kunin min lo en kol to na zong zong a lom thu ka soye ti in akuna mi te chuan a zak lo hle mai ti in an lo phun sap sap chutia zak taka ama chi a midanga ma chon lai chuan jinju aron thleng ve a prince aron thlenge ti in veng tu chuan aron puang jinju ron lu chuan jia aron mungal vata enge thil thleng a han ti jaw jaw chuan ava pan vata I local theimo ti in ava bia anu le pa te po local na yin chi bayan lo buk jaw jaw chuan ka soi kha a local don ti in anu te bula chuan a soya apa la chuan ani chuan thutna ko mu vat ta che u ati a jaw jaw chuan han vona tum chu local son da yin jia lama chuan a pheya chhuata akor them chu la ka ngin a en wangwanga karon thlen ma thil mu nam lo thleng man ani mo ti in han zota pa ber chuan lawin soi thiam batin eng mani lo kan fanu pakhat lak lak lo zet hi alom boina ti in jia chu chhuak vatur chuan ati a mase akal tur chu jinju chuan lo dangin eng thil chiang nge thleng a han ti chuan jaw jaw run pen ma in thil thleng te kha a han soya jia chuan jaling nau pai chu namtlu in annu pa in kara a in ro reng te chu a han ti ma se jinju chuan ani mo adik lawang kha chu kabel nu hian eng wangin nge mi padang a melte lu lang ti in a han pot na ya jaw jaw chuan enga inin ngai zonga mo ti in ani buma hian omdu su ti in jinju chu a shil ani te hi chu pasal nei lai ania lom ati a jinju chuan pasal nei lai a ani chuan tunge a pasal chu a han ti a feng hi emni ati chuan jaw jaw tong thei zet chuan ani thu chu alo soi zot zota thil thleng jaling anam tluk te chu soi la in ke hian dot ka soi ni chuan jang chung kwa hi ka beng rapanga ke ngei po hi kadam chungin har sa takin ka omang a han ti ta ka chuan jinju chuan alo ni mo chutiang taka ingam chuan ti in assistant ne na chuan surveillance footage la turin a han ti mase jaw jaw chuan chu ho chunga chuan cctv a omlo alo ti a jinju ero chuan cctv ka ti re re lo hoki system alom ka ti in a assistant po chu akal ngala pa ber ne na chuan kapa enge hoki system chu ti in a zot apa chuan sipai ho man ro pakhat thatak mai thil thleng eng po en le theina advance taka an siamani thu te chu alo soya an thil soi po ron thlengin an han ona an ma a chuan a in chhuata thil thleng te chu mase an soi ang ni hau lawin jia chuan anam re re law jaling kha ama in alo tu chopani ti an mu chuan jia chu dotin an pu ti sha in jaling chu an dem le ta sup supa ani po chuan a feng ne na chuan nilo ka in soifia thei ti in lawin soifia chu atum ve bok a feng la chuan nang hian midang ma amin ti zakher mai ti in a beng tlu popa ma se jaling chuan an fa la piang tur wang che ati ani thu soin a feng chu awan jia chuan ani khan adu tak tak lo che an chung ko mingi ipuchak viawani tiro ma se ani khan nei tak tak che atum re re lo alo ti a avon na la thla in jia avapan ane na chuan ngaidam dilin ani son karel ro ti boy vek ani kan pahnih te chuan kan tet lai chungin kanin du to kha ti in ka kya nga lo le le ro ati a jinju chuan avon na ku chu lo ti son sakin khoi hlek su alo ti jaling po chuan kha le chen kan lo om dun to a ka din hmuna that lo ve le min kal sane tumamo kan fa la piang tur hi thei ni lem ni alo ti jinju chu loading in a feng ne na chuan tan company ne na anin zom na ati top thu chu asoya nilo kanin invest na sa to hetiang ani chuan kan chung kwa kan beng rap mayang a han ti a jinju la chuan poeti lo thu chu alo soye a feng chu alo thong kher maya ma se ji a chuan jinju ne na chuan nilowe a chung ten an tor ve ka du lo an ni zong ka laka an tha em em a
a han ti chuan ani chuan chu tiang ani si chuan an ro khom tua a feng an da lo ani pho chuan ka ti tur ka thulang a ti chuan a feng chuan engki ma chan ti sha in a thunak jaling po chuan engki ma chhevek a lo ti jia chuan va na in nang hian inom na chei u mani ti ro inin hmanga i ti ni lom ni khati khan in pahnih khan puar taka tui in ka be sei a lo ti ve mi a jinju chuan ani chu shwai chuak tur chuan thu chu a pe a garte chuan an hnu chuak jaling chuan nang nu hi mi swal takini ti in a au zui lom loma jaw jaw poron in rol le in jinju hne na chuan jia chu ring lo tur bok chuan a lo ti le a achi orte so a lem vek lom lem changa ni so a han ti chuan jinju chuan achi hi mo ti in ava phel saka jaw jaw chuan o ni chiang ye kha chi kha ka sha so lo chuan international jewelry master miss y design ani sin ani hian nei theina anei lo shim shim a han ti ma se jinju chuan ama hi miss y chu ani a han ti ta ka chuan jaw jaw chuan achi te chu a han envel makati hle a chutiang bokin apa te po chuan engtin nge ni thei nangma in engtin nge an lo ti a ani chuan jewelry designer chu adu berani chin thu te le in fanudik tak jaw jaw in mu nu khan helama ka in sorbing ta ni a han ti a anu le pa chuan chutianga a hlotling ti an sha ta ka chuan ngai dam te chu an di le nu nu a jia chuan tuna prime time news reporter kani na chan hi inia sin ti in anu shon chu a shila antun manun ron langin jaw jawan mu khan an soi lo she thoin anu chuan news reporter ni alo chak hle hi alo ni a jia chuan kani na chan po nangman tlem talin min enve angti karin wangania a han ti a anni po chuan kan fanu ilani renga lom chu an lo ti ve ma se jinju chu aron inrola inin kar in zom na atop to in ti kha alo ti chu mai ni lawin thil dang ala ome ti in mei che pakhat aron luta chu nu chu thoshe tu ni in ani chuan jia nu twal that tu an pu chan te ron soin chutiang thil ti tu dik tak chu jaw jaw ani thu te aron soi ta vek maya anu le pa te thin chu arim kher mai ani la chuan zam hau lo chuan in fadik tak ani na abau chuang lo ti in rei tak ka tor towa tuna chuan kanom saka hun to alom ala ti hem hema anu chuan jia chu a han kawa ma se ani chuan an fanu ni na anei to lo thu chu lo soin alo changa jinju po chuan jang chung kwa ten beng rap cha in mabak to alo ti ve nu ber chuan ngai de madila ma se omzia omdon chang lo alo ti mya chutia an ngen ve lai chuan jia chu a chhuak da ya jinju po chuan akal na lam chu en zui ve bok pona va chhuak ve in jia chu ama hian lo thu a ava kau chin ma se alo hoi thei si lo I cha empty in engeng emo arilu lak pe nan chuan a han soye ma se omzia om thei lo thausi anom aben lai chuan abula local phein ibeng be kha aron ti jinju chuan enge alo ti ka hair clip manga isiamani ti ka shiania ati chuan jinju chuan ilo sheve ka mo ti in engtin a han ti ama changa alo sha to thu asoya moi ti em hetia ka be hi ti ya lo zo chuan o moi ka tilutuk alo ti a ani nang hian ama chang khan ilo shelo dera a han ti le jia chuan ni kumthum liam ta khan inun na ka chan him iti a ma se ani na taka chuan keima kha in chunga chang khan zwan thak tum ma sa jok tu ka ni sin kanun na kha la ka tuma ma se nangi lo langa khati hun lai khan nangma kha kadam le chani ni a ti in an chen chin le hun kal to te chu asoya an ngai to le zot zot mai jinju po anui saka ani tu na engtin a han ti chuan jia chuan engki ma fel to a han ti kan ru siam kha ati le chuan jia ve chuan ka zom thei don lo ani mel lo ti in an pani chuan an hlim dun le a in nai zelin anin fo pa jia chu in la sang thutin ngoite ma se beng be hi phelte amoi lo a han ti le jinju po chuan
a teuh lo mai nangma wangin kumthum chhung khan seafood ke ei mia lo ania lo ti in an pahnih chuan hlim deuhin an in kual vela a tawp ta.